tun trum chu Bawngsa pickle kan siam dona tui nai takin aduarte eng khu kan ti fai ma sapat dona ni tuite kan thli hul potanga Bawngsa pickle kan siam tur chu kan chananga potana tuna chuan kan lo chhum to anga kan pickle siam tur hi kg ni ati kg ni ania no pangzok te ta na kan hriat tur chu tihan a rowa siam tur ani awangin atui hi tam deuh kan ti chuanin a hanga kha a sa hanga kha atuya nakina kan la sang kan lak hran ngai dona chu wang chuan a min tok tur atui kang ut si lo chia chia min tur kha kan ngai to ngai ni kan hriat ti ol sam dana chu kan chin phuyanga chuan a min don nai nia kan hriata khanin a chin kan honganga chuan atuia kangem ti kha kan en zeu zeunga ti khan atui om lo turin chhum min kan tum don ani ti chuan a sahang kha akal ral don lova a pickle khanin asa nin angkha a om thina kan al sanga kan al sa chan chu a chi kha kan huna khanin atla sang lova ka Bawngsa chhum chu kan hong china hei atui kha lo la om deuh hleka khote mala oma among kang si ravin kan chuang le ang tlem te kan vil tha ang tatanga em a so me tui om lo tur chi hi chu atuya hian nge ni puhil dewa ti hi atui zela so van vil ngun hi angai em a kan siam buai raw ni chuanin uluk tak tui tak tura kan chhuah kha angai ni tuna chuan a hmin to a atak po hi chi kan alsa wang khan a alsa fek thoka tuna chuan kan duk tok to tuna chuan a dai to a kan lo pot thetanga kan siam tanang tuna chuan kan pickle siam tur chu kan lo pot som zota a tuna chuan kan thil siam tur chu kan lo ti hul de mo ti hul lo chuanin a thari lova no pang zirlai la taka khon tur ani awangin chopai chuan hetia han ti hul kher hi ngai lova ma se khwala thon tur ani awangin hul deuh khak kha a thari ta tin atui deuh bok tui po hi mo tuna chuan kan lo kang hul phek to a hul tha hi ada rei theya tin atui bok ani kan tel tur chu sati kg ni khani ta puron sen pali le so thing khu zong khu nia chuan puron var hi bulli kan tel don ani puron var le puron sen hi grinder kan heranga so thing chu ka her to a tuna chuan tel kan lo chuang to anga ke zini kha kan kang don ania wawa chan vel kan chuang ang
Bawngsa Pickle kan siam tur hi kezin hi anita a man ruat tur kan lo soyanga ai eng hi thir fian te ni anita chuan hei hi pickle masala thir fian te ni ani boka ai eng ai eng thak red chili kha thir fian te ni chuan hei hi meat masala thir fian te khat le chan ve ni a chuan marcha hi a ei tu hian marcha ngam vak lo wain thir fian te ni bawk ania hei hi bar masala ania masala hi chu chi hnih ang chauh pawh hian a pawih me lo hei hi a awma ka hmang ani mai a tui tho ani a chi a tam lo pawh hianin chuan hei hi purun var le purun sen den pawlh ve ve kha an ni ta a purun sen kha pumli ani ta a purun var pawh hi mum hnih ti meng bulli ani ta ni purun sen pawh bulli purun var pawh bulli chuan saw thing hi thlar lian lutuk lo thlar khat ani chuan hei hi sauce ani ta a dark sauce mo hei hi kan hmang bawk anga tuin kan siam dawn ani tunah chuan a chawtani ho kan herdi pakha kan lo kang masanga purun var le purun sen chuan saw thing chuan masala chi hrang hrang le marcha kha kan tel nga langa chi kha chu sa a khan a tira khan ka tel to a sa kha ka chhum rualin ka alta a chawtani a hi a tui hran pa ve hrim hrim a pickle hi chuan alo sen thip thep to a tunah chuan sauce kha kan tel to nga sauce hi an tui hawp na lian vak lo hnih vel ang chia nia kan Bawngsa Pickle chu kan lo siam zo ta der mai a ei tur hi ka tupa ania hun dang a awm na naupang deuha marcha te an ngam lutuk lo bawk nen thak lutuk lovin red chili te pawh kan tel tlem ta a ti sen eng mawi deuh tur kha chu baka dark sauce tam hi a duh awangin a hmel hi sen sar lo a pickle chu uluk takin kan han peka hei uphar gol hi ka fak lo thei lo a azipar hi tha a chhung hi lining double lining tek ania la taka thon tur ani awangin uluk takin kan da a tha em ani ti hianin a tholova tin a tlo em a double a lining le ani awang hianin a tlo em a